Thlirtute chibai u le. Aw vawiin hi February ni hnih sanghnih sawmhnih Pathian ni a ni a. Kan awmna lai hmun hi Zemabawk Kanan veng a ni. Kan hnung lamah sawn leimin nasa tak mai a awm a. Saw saw vawiin chawhma dar 11 vel a min a ni a. Min nasa khawp mai. Oi khi inte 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 tawlh thla dawn ei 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 a pawn e pawn tak a ni tuna an zem a bawk a ni kan awmna hi. Helaiah hian kawngpui anah hian mi pakhatin inhmun a lai a, tichuan chu chu khawtlang hruaitute pawn an buaipui viau mai ni awm tak a ni. Lai lo turte pawn an inhrilh thin a ni awm e. Tiang chuan a chhak lamah khian chhungkaw eng emaw zat cheng an awm a, in eng emaw zat a awm a ni. Chung ho pawh chuan an hlau hle mai a, keini tehlul pawh min rawn phone a, hei kan thlang lamah In hmun an lai tluk tluk mai si a, chhak lampang hi a him lo niin kan hria a, kan awmna lai hi a min mai ang tih kan hlau, khawngaih takin min rawn enpui teh u tiin hmahni deuh khan min rawn phone a ni. Amaherawhchu harsatna eng eng emaw te kan nei avangin kan va enpui lawk lo va, chawhma lam dar 11 vel khan he chhiatna hi a thleng ta a ni. Tichuan a chhakah khianin hei in pakhat luah lai inding pakhat a rawn chim thla ta ruah ruah mai a. Social media lamah WhatsApp lamah te Telegram lamah te an rawn post deuh ruih ruih nghal mai a ni. Tichuan helai lei che hi a zau khawp mai a, kan han kawk kual dawn a ni. Helai hianin khilai vela cheng tena an in an panna kawng kawng tum tah hian a chho a ni, ke a kalna kawng. Tihian he hei hi tuna in rawn sawp thla rangva inchung ina a khuh chin piah deuh hretah sawn inthlep kawiin tihian he tihian a inthlep let ta a, kan hmu thiam awm e. Tichuan chho zelin hemi inchim kawtah hian a phei ta a, chumi pheia chu khi tilai a chhak lampanga an chhak lampanga in eng emaw zat hian kal nan an hmang a ni. Tihian helai in hmun an laih avang hian tilai an kawng pawh hi hun eng emaw chen kha an kal thei ta lova, a min chhe tawh a ni. Tichuan khami in pawt zel khan a chhak lampang hi tihian a pawt min chhe ta a ni a. A lei che hi zau khawp mai a. Helaiah hian tihian kawng a chho va, kawng a chho raih mai a, tichuan eh hemi ah a kawng an kawng zawh thin eh lei an laih avanga min chhe ta avang khan helamah hian tihian kawng eh tihian an rek kaw phei leh ta tah hian kal nan an hmang a ni. Heti lai phei a kawi lai chin vel chho atang sawn lei min khi a la awm ta cheu mai a. Chungte ni vang chuan khi ti lai a chhak a khimi Assam type in chhawng awm ve khi kan hmung a, khing te pawh khi min thla thei mai dinhmunah a din avangin an hlau hle mai a, khing te pawh khi an chhuak rau vek a ni. Awle tichuan he lampang hian han thlir kual leh ta ila khi lah khian lei min a chung lampangah khian han thlir phei ta ila dap Dap in lo lang det det kan hmuh khi khi chenna in a ni lova, ar in a ni. Ar in zawn thla velah hian helaiah hian hnimina a khuh chin si ah hian lei hi a rawn khi thla daih mai a ni. A lei che heti lai in sakna tur atana an lei laina a pawh chet a hi a zau em em mai a. Tuna a min chin pawh hi zau tak a nih laiin min leh mai thei tur dinhmuna ding chin hi a zau hle mai a ni. Chumi a nih vang chuan helai a thlang kawngpui kama concrete building tha tak mai saw a chungah sawn plastic barrel dum kan hmu a, rawraw polymers pawh ni mai thei saw saw aw ka hrelo sintex barrel pawh ni mai thei sawmi awmna In pawh saw chhuahsan turin Local Council lamin an ti a, chutiang chuan bungruan thiar chhuak vek a ni. A chhan chu a chhak lampang lei chet dan an han enin awmna ngam chi ah an ngai lo a ni. Tichuan Vawiin chawhma lama khatia rawn min thlak tak chiamah khan lung lian pui pui a rawn tawlh thlak pui a, tunah khuan khulaiah khuan JCB pathumin ngawrh tak maiin chung lung haifai hna chu an thawk mek a, lung khu lian khawp mai chhekin tia tia khulaiah khuan a rawn let thla a ni. Lunglian tak tak mai. Chuvang chuan motor hi Aizawl khawpuia lut tur leh chhuak tur hei hian a dang ping hneh hle mai a. Tun dinhmunah chuan amaherawh chu clear tumin PWD lamin theih tawp an chhuah mek a ni. Hei ka bulah hian Zemabawk Local Council Chairman leh Local Council Member te an awm a. Min hnaihtu zawk hi Pu Ramzava a ni. Ani hi Local Council Chairman a ni a, Pu Lawma a ni hi Local Council Member a ni. Tichuan helai vel an buaipui dan leh eng nge ni an bawh zui thin dan te pawh kha han hriat a chak awm a, khawngaihin Pu Ramzau zawk hian min han hrilh phawt mai se lang a tha nga tilai velah hianin engtin nge ni Helai veng hi Zemawk Kanan Thar Veng tih a ni a. Kar hnih vel kal ta kha ni awm e. Khatarang khan in tuna a lai min tunu pi var var chung nungi maw khanin lai a lai tan a. Amaherawh chu a hma hian helai hmun hi sangkhat zuka 68 vel atang khan lei minna thin a nih vangin lai kan phal lo a local council in. Amaherawh chu kan hriat loin lo lai ruin tun dinhmun hi kan thleng ta a ni a. Pawi kan ti khawp mai a. Pi var chung nungi chu a nih le, heti lai veng chhunga mi reng em mi? Aw ni e, Awm sa. Aw Berlui veng kan ti a, khulaiah khuan an awm a, marawh chu helai in hmun a lei a, tihian sak tumin hma la a, hei kan buaina chhan chu a ni ta, bul chu a ni tauh deuh ber e. Ti lo turin in hrilh ve tihna ni maw? Hrilh teh reng mai, aw kan inhrilh a, amarawh chu a rukin a lo lai bakah thiam chan tumin DC ah te, Geology and Mining ah te, AMC ah te a kal a tikhan thei dan danin a zawng kual a. Phalna thin tihna em ni? Phalna pawh a nei in kan hre lo a, amaherawh chu tihian a rukin a lai ni berin kan hria a, keimahni pawh hian chu chu a dinhmun chu a ni. Tichuan a ni leh tunah hianin chhungkaw engzat nge ni a effect kha hei hian? A in zawng hian in paruk vel niin kan hria a. Chutah chuan a cheng chu chhungkaw pariat a ni a, helai hian chuan chung chu hetia an laia an min tak a khik takah chuan CWC lamah khuan an hotute beiin an awmna tur kan zuk biak sak a, chutah chuan nimin khan chhungkaw ho chu kan han thiar lut thla fel a, a hmunah chuan chu chu a dinhmun chu a ni. An awm reng thei ang em? Awm reng thei dawn lo. Tuna an phal chinah chuan ni 15 chhung tih a ni a, aw March ni 15 chhung thleng tihna a nih chu, aw chuan chumi bak chu extend te pawh kan dil chho leh zel tur a ngai ila, amaherawh chu quarter te a ni a, CWC hnam dang awmna te a nih avangin awm ho reng erawh chu rem viau tura kan ngai lo deuh a ni. A hmun hma vel hi in lo thli thlaiin in lo en chiang tawh em? En chiang e. A lei tih chet vel a hi. Aw en chiang teh reng mai. Eh a sawi ang khan sangkhat zakua 68 ah khan a min vak tawh avangin helai hmun hi Revenue Department ina eh house site plan an neih pawh khanin plan tel a ni lo a, ram chhia tih a ni a. Chuvang chuanin a hre chiang leh engemaw hi chu kan awm ngam lem lo a ni. Amaherawh chu mi tam tak an lo pem lut a kan vengah he khua leh tui a rawn nih takah chuan in ten a han duk ve a, in hmun neih ve te an duh a. Tin, in neih te pawh an duh ve avangin in te han han sa a, chuan a hmun hre chiang lovin tihian hetiang dinhmun ah hian an ding ta a ni. Pulawm Department lam te hian helai vel in buaipuina chu a lo rei ve deuh hlek tawh a, an rawn en ngai em? Aw, en ngai e, Department DC lampang atang te, Mining atang ten Engineer te an rawn tir a, chung ho te nen chuan a khik tan tir hian kan han lut chhuak vek a, a tirah chuan Engtik atangin nge a khik tan? Kar hnih liam ta vel a laih atang vel khan a ni mai a. Chuan kan han lawn chhuak chho a, anmahni ho pawn min lo hmu a, helai hi a khih, helai hi khih an tia an lo kawk zel a. Chutiang chuan keini chuan han hmuh ringawt kha thil tih theih kan tih theih a ni mai a. Department ho ho te pawn lam te pawn tikhan kan tia a a hnuah DC atang te khan Anmahni himna tur ngaihtuahin hun an rawn hmang ta a sorkar lamin tichuan anmahni thiar chhuah dan te kan ngaihtuah a. Anmahni himna tur i tih chu khiti laia cheng te ho. Aw, anmahni cheng te ho. Chuan a tirah chuan bialtu mla te kan bia a, BSUP ah hian dah luh dan awm lo ami? Hei an chhang chhe si a, an eizawnna chutiang khatiang ni si a, mi in han luah dawn sia to si a, an hupurh bawk si a kan tia. Bialtu mla zah awm tak pawn BSUP te tur tlang te min han kawh hmu a mahse khilai kha Kum khat tal en thlak tur a lo nih vang khan SDO Sadar hoin kan buai zak zak a, chawlhni hmasa phei kha chu Republic daih pawh sawi loin CWC hmunah an hotute nen kan inbia a, khulai khuan hun kan hmang hi ni ringawt mai a, chuan an in headquarter lampang ami an inbia a, chuan headquarter in an rawn phal khan helai Mizoramah phalna an rawn pe ta tang khan anmahni awmna tur quarter te chei bawlin nimin khan chhuah kan la chhuak rum rum a keini khawtlang pawh kan lawm zawk khawp mai a lo la chhuak lo ila chu hei vawiinah heti dinhmun hi ni ta si a chhunah chuan an khawsa zanah hian an riak chhuak chauh a anmahni tih luihna deuhin kan ti chhuak a ni deuh ber mai chhuak turin in nawr tawp mai ni maw nawr tawp mai a ni leh khat ding a a khi vel in en ho na ah khan maw pi var chung nungi chu in hruai ve ngai em a kal ve ngai em hruai ngai lo. A rawn kal lo a, ani hi chu an laih khik tak ah kha chuan keini khawtlang leh sorkar lam pan pang pawn kha pawh khan chawlh kha kan rem ti tawh lo chak thei ang ber hnathawk tur a tih zawk a ni. A chhan chu Eng awmzia chu? A chawlh kha chuan a lai min hek laklawh tawh sia. A lai hek laklawh tawh sia. Laihzawm chu in phal chuang lo va. Phal lo a, a dawl tura chak taka hma la tura tih nia. Tunah khuan a ban te pawh khu hma lo la tan a. A ban te pawh ku tun kar khan a khawih tan a, hei khilai veng thenawm te pawh a hnathawk khi lo dal suh u, chak thei ang ber a hnathawk turin lo siam zawk ru kan ti a. A lei hek kha han dawm tha leh tur khan a sawt chu kan ring chuang lo a, ama erawh chu. A laih nan hian a nih leh JCB a mi a hman? Aw JCB a hmang. JCB. Vibrator te a hmang em? Hmang lo. A lei hi eng nge ni lei lei min tla muk lei thawl aw lei thawl ni hrim hrim a nimina an hnathawh lai te pawn a rawn chim leh hak thin a a hnathawk te pawh a delh tep thin a ni. E a nih tak chu. Helai inhmun laitu aw pi var chung nungi chu a ni a, hei ka pi aw helaiah hianin hetia inhmun in laih dawn hian sawrkhar lam atangin emaw thuneitu lam atangin aw lai lo tura tina order emaw thupek i dawng thin em? Ai dawng lo. Dawng lo maw? VC ah ka dawng a maw? VC in Chuanin VC ah ka dawng a chuanin ka dawn hnuah khanin tihian min rawn ti a maw Pu Zara khan min rawn hrilh ta. Ah hei engati nge tlem a lai a, a laih chhunzawm loh lei a min anga lai rawh se lai vat vat sela nih a nih loh chuan lei a min ang a inchhak tan a hlauhawm an rawn ti ta chuan thil awm dan ka sawi a hei ram hi min rawn chuh hrim hrim a maw Tute maw? Ka hre lo kap than maw e tih kha nia maw amah hi ka hre ngai lo hrim hrim a. Ram a buai deuh a ni maw? Umm chu chu a nia kan state min state reng ta a ni. Revenue atangin. Aw. Helai hian in sak thei lo a ni a tia a compensation te pawh nangmahni eng a in eng nge ni a ram neitute hnena pek anga sawina deuh te kha awmin ka hria a. Chu chu awm em ni? Mahse awm lo. Awm lo maw? Aw. Aw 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 a ni tak chu awle. Hei heti laia i in sak tur avang hian hei i chhak lampang i thenawm ho i ti mai ang maw? Chhungkaw tam tak hian an riak rau va, chhungkaw riat vel bawr niin a lang a, a in chuan in ruk vel bawr a ni maithei helai mite nen hi chuan maw eng angin nge ni i rilru a den ve le he Kei pawh chhiatna maw thleng hian. nuam ka ti chuang lo a, hreawm ka ti lutuk tho maw, ka rin phak bak mumang lamah pawh ka mang phang mang lo, ka hlau ve tho a, ka khawngaih ve tho. Aw, a min mai hlauhna kha i nei em? A hmain. A min mai hlauhna turah kha chuanin ka hre thiam bik lo a maw? Hlauhna chu ka nei ve tho na, a theih ang tawk chuanin hei border te ka han chhut tir a, ka han cement nen kan han char tir a, mahse vanduaina a kal hi chuanin ka thu a ni lo, Pathian thu ah ka innghat ta I han tawp a. laih hek tawh chu do ngheh leh chu i tum ve chho char char a ni maw? Hei chhun zan zawmin kan bei. E, kopang chak lampang kha ti hian lung i rem chho hman a ni maw? A rem hman lo maw kan tia RCC a tih tura kan ti nia. Pantei phun a. Aw a ni tak chu. Hmanhmawh pheleng in kan che maw ve tho a. Engtik hun lai atang khan nge i laih tan? January thla tawp lamah. Chuanin heti lai veng ho hian min rawn ti buai reng a kar khat chhung laih tawh hnuah maw. Ban phun vat vat ila RCC in kan do anga a nghet zawk a kan tia maw ka nu khan lungrem aiin RCC ti rawh min tih vang khan RCC kha tih kan tum chu a. In tum mek laiin tih an chim ta a ni maw? Tukin dar 11 vela in chim ta neitu Pu Lala a ni a ni hi. Tichuan hei. Helai vel hi han fang chho hrim hrim teng kan ti a, kan han chho dawn a ni a, theih chin chin hei a leilung hi han en ila, helaiah hian kawng atangin tia kan han peng chho mai hi, tah hian ti hian a khi nghal tuam mai a ni, tan a khi nghal tuam mai a hei ti hian tah hi helai phei hi chu hei tla leh mai thei tur dinhmunah dingah hei a zau khawp mai tiang hian. A khi tuam mai a, kan chhak mai khi in pakhat dinna zawn kha a ni leh mai si a, a buaithlak khawp mai a, tichuan kan han chhui chho ve zel a ni ti lai hian eng nge ni a leilung dinhmun hi geologist te chu kan ni miah lo a marawh chu a hmuh theih chin a thil awm dana kha kan han en ve lawk a ni umm heng lai te pawh hian a khi aw helai hian a khi chat hi tah hian a lang thei a lei hi a ro khawp mai a tunlai ruah a sur loh avangin awle tichuan hei helai te pawh hi a rawn pawt khi dup mai a. Helai chin pawh hi hei a tlak leh mai hma bak a ni a, kan chhak khi Pulala in sam type chhawng khat kha a ni a, chhungkaw hnih in an luah a, an chhungkua leh midang in an luah kha a ni. Hetiang chuan helai hian a kawng hi a hma chuan ni chinah kan sawi tawh a, tah hian kawng hi tah hian a zel phei a, saw lai deuh atang sawn te in a inthlep let phei leh a, tichuan hemi pu Lala te kawtah hian a phei ta a, chhak lampang ho hian chu chu kalkawng bera an neih kha a ni a, tichuan helaia pi var chung nungi ten an han laih tak hnuah khan a rawn min thla ta tlat mai a. Kawng hi a bal ta a, a bal tak avang khan he lamah hian kawng an sial chawp ta a ti lamah hian sial chawp ta nawk nawk a, chu chu kal nan bera an hman kha a ni. Kan chho zel a, tichuan hei helai pawh hi ti hian a ke phut dup mai a. Lei hi a piah saw tla leh mai thei dinhmunah ding a ni tih a chiang reng mai. Chuan hetah hian hei a khi hi tan a chho zel ta a. Tichuan heti lampang chin zawng hi chu thlang lampang khu che hlek se tawlh thla mai thei dinhmunah ding a. Tichuan hemi zawn thla ah hian in ding khu concrete building leh Assam type te pawh khu a la awm leh ta zel a. Chuvang chuan helai chhiatna hi en zui deuh fe chu ngai a ni. Uluk taka thli thlai loh chuan chhiatna nasa zawk kha a thleng leh lo ang tih sawi theih loh a ni ti hian lei khi hi hetah hian a chho ta zel a, pawh ni sela kan chho zel ang. Kan chho zel a hei ti hian lei khi hi lei khi chat hi ti hian a awm chho ruah mai a. Kan piah lampang hemi lei volume tam tak hi la tla thla mai thei dinhmunah ding a ni tih a chiang reng mai a, hei hetah hian a khi hi kau ter tur mai a ni, thuk tak takin hetah pawh hian hei tichuan a he lampang phei hi chu kan thlang lampang phei hi chu a keh sek suk a tam a, hemi a chhak lampang zel hi en ta ila a chhan chu eng anga zau nge ni hei hian a pawh khik tih kha. Kan han en tum deuh kha a ni ta hei ti hian a kheh sawm nel nul mai a, hei helai phei hi chu ti hian hetin a khit chho ta khitah khian tichuan he lampang eh tuna lei min pui dep lampang ni lo he lampangah hian eng angin nge ni a khih hianin a pawh chet tih kha hmu chak awm deuh hlek a hei. A pu Lala te ho hian he lampangah hian min pheipui a ni. Helai in hi thlang lam atanga kan thlir kha a ni a, kan kawk tawh a. Tichuan hei a bul maiah kan thleng chho tawh a ni. Tichuan hei ti laiah hianin lei hi tah hian a khi chho ruih mai a, khi lai thleng khian ti hian a khi chho a ni. Lei khi hianin a awh zau ngang mai a, tichuanin thlang lampang te pawh hi han en ta ila. Lei khi chat hi ti hian a khi zau khawp mai a. Ti hian khu zau pui maiin ti hian a khi thla ruah mai a, khutah hun a zawh thla ta zel a ni. Zawh thla ta zel a, chu chu thil awm dan a ni a. Helai lei khi a chet tan hi khulai lei kawng ana in sak tum tena an han laih hnu lawk a, rawn khi tan a ni an ti a, a khikna rei tawh a ni an ti a ni. Nichina kan sawi tak ang khan an mang ang viau mai a, hei chhak lampangah hian in eng emaw zat chhungkaw eng emaw zat kan cheng si a, kan thlang lamah hian an lai tlut tlut mai si a, thin thin kan awm ngam lo a ni, min rawn enpui teu khai tiin phone in min rawn bia a. Harsatna eng emaw kan nei avangin kan kal lawk lo va, vawiinah hetiang thil hi a thleng ta a ni a. Pawh ni se, kal pawh ni ta ila, a ni tur ang ang hi chu ni chhoh tawh tho a rinawm tho a, tihian tun dinhmunah hian kan han thlir kual leh vel a ni. Helai hi Pu Lala te in dinna kha a ni ta a ni. Awle, tihian hei hian kawt zawl kha a ni ta atang hian an in kha a tawlh thla ta a ni hei. Heng lai te hi hei khi ter tur mai a, tiang chuan a piah lam ah eng emaw chen saw helai lei che hian a pawt khi tel a. An sawi tak ang khan helai hmun hi tun hmain a lo min chiam tawh a, leivung tlakhawm lei tawlh leilung nghet lo a nih avangin in sakna tlakah pawh an ngai lo va, amaherawhchu chu hun a lo kal zel a, Aizawlah mihring kan pung chho zel a, in hmun indaih lohna a nasa a, chungte ni vang chuan helaiah hian mi cheng an awm lo thei ta lo va, leilung a nghet deuh tawh tura an ngaih hnuah tiang chuan in te pawh an ding ṭak ṭak a ni a, thlang lampanga A a innghahna foundation laih chet a nih takah khan helai lei nghet lo hi ti hian a che ta chiam mai a ni a, a pawi khawp mai. Pu Lal Hania ni chinah kan sawi tawh a, Pu Chhuana a ni a. Pu Chhuana hi heti lai Kanan thar Kanan thar welfare secretary a ni, welfare te pawh an lo ding thlap a. Tichuan ni chinah khan ka sawi tawh a, helaia lei an laih hlim khan min rawn phone a, kan tih pawh kha Pu Chhuana hi a ni, min rawn phone tu kha tih kha khan sawi duh a, tichuan hei Pu Lala hei hi a kawt a ni a, tihian a kawtah hianin ih an phei tlang mai thin a, khiti lampang pan tur te kha chu kawng tah hian a chho mai thin a, a min hek che vek tawh a ni. Umm Pu Lal tilai an han laih tan tirh vel khan awka te in zuk in nei ve reng reng em? Aw nei e, an han laih tan tirh vel khanin Ah kan in kawmthlang an lai an tia keini pawh ka nauten zanah min rawn hrilh a chuanin kan zu kal thla a chuanin helaiah highway ah SA kan tih mai a kan thian pasangah pawh a rawn tlan chho a chuanin permit in nei ami an tia ah khang kha ah an han tih khanin nei lo an tia engpawh ni se ih permit in nei lo chuanin lo khawih chhunzawm su an tia. In sak phalna i tihna a ni maw? Aw, khami a lei laih permit a zawk kha maw? PWD tang khanin chuanin keini pawh a tukah khan kan va kal a, Pivar helai in hmun hi chu in laih chuanin hmun nghet lo a ni a, engpawh ni se lai rih lo la tha lo maw kan ti a, chuan ani pawn kan lei nia hi in kan sak loh chuanin an ti a, amaherawhchu chutia in sak dawn chuanin engpawh ni se. Kan inbe rawn anga ka ti a, chuanin aah a tuk leh khan an han lai leh a, keimah min hrilh si lo khanin chuan kan va kal a, an inah pawh kan kan va kal a, kan va kal khanin engpawh ni se ka ram ania aah ka lai ka lai anga chim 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 rawh se te kha a ti deuh bawng bawng a, lehlamah hmeichhia te an lo nia a han thinrim ngawt thu khawm si lo a, kan thin kha chu a sa ve deuh phat a keipawh. Mara chu engpawh ni se local council lamah te han zual ko ila han tlan ila kan ti a, kan va campaign a eh complaint a theh luh kan va theh lut a tichuan local council lam atang pawn tikhanin stain a order kha lehkha khan pe a, an han chawl a an chawl len dawn ta emaw ka ti a, thla khat hnuah khanin an han lai ve leh ta a, tah chiah chuanin PWD atangin phal nan la tawh ania nga kan tia keini pawn kan lo ngaihsak chhunzawm ta lo a, lehlamah hetang em em a rawn chhiat chhiatna a rawn thleng tih kha kan ring pha chuang lo va, amaherawh chu vawiinnia hetang hi a rawn thleng ta chu ni mai a, lehlamah chuanin rilru te pawh an ve a, amaherawh chu tih theih dang kan nei si lo a. A chulai te chu a ni deuh ber mai ria. Aw in i in hi nangma sak emi? Aw keima sak a nia aw aw. Aw engtik kum a i sak nge? Sangni Sangni pathum atang kan sak tawh a ni a ina hi. Aw tichuan chhungkaw hnihnin luat rawm. Chhungkua tunah hianin ah chhungkaw hnih an luah a ka nauten an luah a. A chunga zawk hi chuan a nuaia hi midang a nupa in an luah a chuan fa pakhat an nei a. Keini tak chu kan cheng lo tunah rih tunah hi chuan maw. Umm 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 awle awle Pudawng eng emaw heti lai chhiatna thleng chungchang velah hian eng emaw han sawi duh ve duh i nei em le? Eh nei ve tho e hei welfare ah te pawh welfare ah te pawh an rawn then a. Chuan kan va kan va kal a, vari bulah pawh khanin lo ti tawh lo mai teh a, kan veng tan hianin a lo awm si a, chuvang chuan lo chawrhsan mai rawh kan ti a. Marawh chu ah ka ram ania ka thu alawm ka lai ang a ti a, chuvang chuan an lai ta kha ania chu an lai a, a khit hi a zau zel a zau zel a tih a zauh zel avang khanin welfare in zanah kan va en a. Chuanin chhungkaw pariat hi lo in awm chhan mai rawh u, lo in a nih loh chuanin in tan a lo awm e kan ti a, chu chu anmahni pawh kan sawn chhuak a, tunah hian CWC ah chhungkaw pariat kan dah thla an kan dah tha a, anmahni kha tunah disaster lampang te pawhin min buaipui a, DC lampang te pawhin min buaipui a tikhan tangkawpin. Tunah hianin chhungkaw pariat chu kan dah fel thei a ni. Awle, helai chhiatna a thlen ve leh Chief Minister zahawm tak Pu Zoramthanga, helai bialtu mla ni bawk che rang khawp maia a tlawh vat a, nichin kan thlen khan an lo in saseng fel chiah a, tichuan DC ten tunah pawh hian an la awm chilh reng a, Disaster Management lama kan hotute an awm bawk a, chung hote chuan helai chhiatna hi an vil a, tiang chuan an buaipui a ni. Tichuan Local Council heti lai an hotute an hruaitute lu hai thin khawp mai. Nichina kan sawi tak ang khan helai hmun hi tun hmaa lei lo min tawhna a ni a, a lei hi a nghet lo va, chungte ni vang chuan in leh lo han dinna tlakah an ngai lo va ni. Amaherawh chu mihring kan pung zel a, tiang hian in sa duh ten lo awm ve chho lo thei lo va, a lo rei deuh hlek tawh a, lo tla mukin in han zangkhai deuh han din nan chuan a pawi lo vang e tiin lai lovin in sak phalna hi chuan pe mai thin a, laih tak erawh hi chu rem an ti ngai lo va ni. Amaherawh chu heti laiah kawng an mai a, Khatianga concrete building sak tumin an han laih takah chuan ti hian a pawt chein a pawt khi ta a ni a, buaithlak ang reng khawp mai a, anni hian hei in leh lo an chan a, an riak chhuak a, mahni in lum luah ngam lovin chhungkaw riat tunah hian an awm mek a ni. Awle kha tichin kha tun tum LPS special report kan rawn tarlan theih chu ni leh phawt mai teh se.